ni tin ni suanen nga thatu zong zong te pathian in ni thar lom om tak min pele ta a pathian hne na lom thu atharin isoyang u kumin zet chu kumdang zong a in chet sualna accident atheng tam emoni o ti turin ni tin mai hian chuta khata accident tuitla inkang pong sual le adangte shiatur om deuh reng meya Bible chuan thufing te bung sari changsom ni pahni le changsom ni pathuma ti hian lo soya bong atal na hmuna akal lang le mi a ti fin tura kolbun tura akal ang le savain athi na tura ni ti shelova thalin athin ado tlang khenga thanglam apan angin ti kan hmu a chutiang chia chuan tun lai khovela kan dan hi ani do ber mai hian na hriata mihring te hian kan hmalam hun kan hriat lo zia chuti hlo chu ani voi khat chillem sual pal po a thi mai theile kan mai po lungphu atop ruala kal mai thei kan ni ti hi kanin hriat reng avan poimo tak em chu wangin ran sa hriat na nei tlem le engma malam hun po shelo kan ti ve tho tenen hian ani nat taka chuan kanin tlukreng tho ania chu wangin voina hian min siam tu kan hriat reng hi avan poimo te lulem chuti ani lo chuan kan Bible thutarlan ami ang chokhi kan din hun ani ti kan hriat reng apoimo tak zet bok ani engtika nge kan nun na hi asiam tu lalpa hne na akir le don ti tu main kan hresi lo hun tha kan nei lai hian min siam tu lalpa hi ishereng u ni tin hian kan chatuan mun kan pan mek ani sia ngai thatu zong zong te lalpan balsom vek cheuro se amen